helicopter pakhat chu chakdeuh hian Puerto Rico rama thliarkar pakhata a thlawk luta an hman hmu em awang chuan thil hlutaka phur ni ngein alang chu helicopter nge mai chu office chunga scientist pakhat hian alo ngak ve mek bok chu scientist ming chu William ni in an thil phura lo thlen vele rang takin an hriat tir ngala helicopter trum hun lampan chuan an tlan chuak ta ani chumi hnu chuan a thaw puite pahnih Scott le Margaret tenen lepa anin zui phei ngala William chuan an donorin le khapoimo howa a hminga sign le sign lo alo zot ngal vat bok chuti lai chuan eta point an thutna thosanin a thian te chu aron zom ve ngala an hman hmo tlang khermai reilo te a an donor dana bom chu hongin an robot siam chho bula an hnu phea William an chetlak dan tur briefing ani le hnu chuan experiment an ran ta ani damlo lua chuan helmet dang dai takrol lutin khol mangin uluk takin an han endik te ya ni khoshelowa le dreng to ni ma se athuak le hriatna thazam ten thataka na an la tho awang chuan experiment ti nana candidate du thu samani andam lo thuak chu robot lubura an vua synthetic brain in an thlak thlengang William chuan eta chu na tran turin an hrila chu vele an khol chuan na athok tran ta sipai thuak le a hriatna thazam te chu thlun zomin synthetic brain a chuan a memory chu an transfer lut zura an duang taka an che zo chuan robot chu an tinung ta ani atira chuan mihring dampangai ang mai hian aron har chuaka akut leke te chu aron che tir ngal zau bok enge a chunga thleng ti a zo ta ka chuan William chuan accident awanga ataksa a chiat vek to thule a thluk le hriatna thazam dangte synthetic brain manga an siam chop le thu chu tlang takin an hril zunga mihring dampangai rilru la puvek si in robot taksa a alo om dai ti a hriat chuata ka chuan a phili ta chung mai aril ruboile mangang chuan atak sapeng sang te chu tichhia in a in pot bunghal rem ruma William atingai na shelo chuan power line point ati hlum tangot mai ani chumi hnu chuan an boss vati ti pui atuma an robot chu aron tong chuangei thule mason naro pui takan nei thu chu theitopin hrilfia tum sate ma se anin min lo chiang hle John sa chuan result thatakan muvat lo chuan an experiment ti nana poisa tho tu shareholder ho anin nu dole dai tur thu lo changin an ruam man na zong po a fel vek tur thu an hrila chu vele William chuan theito pa chua zel tur thu soin hun tlem la pesham turin adil ngal ngoi mai an boss nena an ti zo chuan in lampanin a in khal ho ngala an chung kwa a holiday mang tur an ni awangin aman mo hle ina thlen chuan anupui mona in lodong songin zin chuak tura anin pe thokhat to thu alo hrila kar chunga chuan an bung roken tur ho po alo tiang vum thur to ani afa te pathum Matt Zoe le Sophie te po in pe vat turin an tur ngala a thian pa etaron lu chu afanu Sophie chuan an sangha khoilai uluk takalo en kol tur le cho pe treu lo turin alo hril ve ngal bok chumi hnu chuan an experiment ti chanchin kha mona in an zota eta chuan an hlo cham thuin alo chang liam maya amai ro chu William ero hlo chama ala in ngai velo a memory and transfer hnuwa pangai taka aron tong chua thu soin rabi tharan kai thu an hrila chu vele an nu chuan thila soi thayani chuan mihring dam pangai ang boka feeling an nei vekarin thu alo soi ve bok mithi to ero experiment atana manglo sham turin an ngen zawa chumi hnu chuan anin pek chhun zom le ta ani anin pe hnu chuan in lo ngak tu tur etanen anin vailiama enge mo chenan tlan hnu chuan beiselo dewin ru aron sur ngek mai kongate boknen voi khat phei chu an mani tok zong local truck nen anin chu thoi thuak nge reivak lawan tan le hnu chuan an hmalama thingding hi aron tluthuta
chu chuan an car chu ron tawin chung khat nu ber a del hlum tamai an car la control thei ni to heklo khama tlan liamin tuya an thlazuya an chung kwa an mang ti der an motor khaltupa William chia adam khochuaka achung te zong chu zan khathil thua achan tavek ani ambulance ko zia aum tolo ti hria in a thian pa eta zok kha ava phone a eta aron thlen chuan a thil mu chu makati in a shock hle William chuan engma in shilfia kwalna huna om tolo thu soin a man ro cha ho an lak chhuat tira a thian pa ero chuan a thil ti tum chu ti chi ni in a hrangang lo police ko zok turin thuron an pe a William ero chuan an thluk le hrian na thazam chiat mangeya chet lak vat angai to thuin alo chang ve thung ato pa ero a thian pa thu soi chu pompuin a chung te thi to ho memory chu an man ro mang chuan an transfer zunga an zo vele an lep omna facility lama an tlan phei zui ngal zat bok eta chuan mihring an klon to zinga ti fu pakhat ma an la nei lo thu le thil risky takani thu soin engemaw har satna an to kani vai chuan ti hlum ngal vek po in huama tul thu an hril sapa William ero chuan klon vata du thu bakin a chang lem lo chumi nu chuan an klon na tur pot ho chu anin ko hmua eta chuan warning penon le ma se anin ngai poimo sakte chiam lo hle William chuan a chung te ruang zong chu tuma mulawa tiriral vek turin an cha zuya chumi nu chuan an lep chunga pot ho chu an ru chuak ta ani van doi thak takin pot pathum chi an lo la nei zui klon tur pali an nei boxi ril ruwa buai tamap mai a chung te ming chu lekha thema ziakin a van doi ber tur po arota a thian pa eta ero a in nam hnoi du lem lo ril ruha takin ama William bok chuan an pota afanu Zoe a pot fuchat mai ui hlema se amang tha len angai don ta ani chumi nu chuan eta chuan pot en kol dan le chemical chopol dan tur te chu soin eng tiklai po electric power an nei renga tul thu te chu an hrila William te chuan backup battery emo generator emo po an lo nei box hi lo ti ngai na dang hek lo le battery ruk turan zong khom le ri a atum aya tamawa muhlau mai pot chunga mihring in siam puitling tur chuan ni som pasari lai nga angai dona chu mai baka amal te in mumal taka hriatna an nei theinan instruction pek zel an langai don bok a thian pa chuan thilmak enge modeu a thleng te ani ngot lo chuan an hlotlin po a in rin lem lo thu an soya William ero chuan a ril ru a so son du chuang lo an fanu an klon ve tak lo Zoe kha engtin ngei ti don tin an zot le a William chuan a chungte memory atanga delete dan tur ngai tu a tul thuin alo chang le ta ati fu theihlo chuan Zoe chu tuman an hreto lowanga ama William le eta cholo phei chuan a chungte chu accident awanga thito cloning wanga ron dam kho chuak le theian ni ti reng an hrelowang ama ero chu har setna lian tak pakhat ani ta an boss khan office a kal ngai tak lo wangin William a om na chin a hredu tatlat mai le a thian pa eta chuan dot thrilin chuan laman siam sak ve boka John sa chuan an synthetic brain siam meka eng mason nama a lowani chuan an lep ti topa avong ngal rup mai si lepan ti topa ni hlau chuan an cloning ti na pot man to em tekha an thona company ten an ron zong ngei dona chu chuan buaina thuk le zuala an hnuk lut don ani eta chuan rang takin a thian pa chu an phone nga la
an puin avau dan zong te chu a hril ngal vek bok chu vele chetlak dan tur an ngai tu azui ngal zata William chuan anu puile fanau an klon lai mek te chu inven chok arot tamau mai eta duty hlanin William an office alo vatlo ve thin don ani a thian pa ne na anin rem siam hnu chuan William apo office kal ve theita an boss chuan a chezia chu a chikin a en uluk theile a thudna bulloka chuan a fanu Zoe lemzia hi aloin tarwa wa a klon lo beralo ni kher bok nen chu chuan a ril ruatin a thar hle ril ru shom takin a fanu lemziak chu a hon tangota in a thlen chuan a tum lo deuh avala hmuzui a fapa meta te zirtir tunu hi aron kal thuta engma in shet tir na mu mal po om lova an fapa are ta hmia chu angai a thalova anu pui mona ila chuan phone call a chang thei bok si lo vani thak dewin a thian pa eta zok kha alo wa hmu sa hlova eta chuan zong shri chicken pox an veya wanga in khung sang dai angin alo soi mi amai chu wang chuan ngai thadewin anin thla theita ani chuta tang chuan thil dang ngai tu chuak lein anu pui na thona le afa te kom thin an thian nai tak tak te ho po ngai thalo taka anom lo nan biak po vatwatan ngai ti an hrele a ani lo chuan police an lo va report mai a hlau om si William chuan rang takin an laptop le phone te chu an dap khom hal zunga miss call le message po alo tam to nangiang mai a chung te chu ladam pangai ang baya an lan theinan rang takin an reply zunga chuan lam fasha te asiam pa zel bok chuti lai chuan an robot ti chiat ta kha an thian nu Margaretin alo repair ve thunga mani to ka an boitlang ve hlom tak zet ani ni enge moza taral nu chuan pot chunga an tak saklon ho po an ron puitling chho ve ti to a William chu anu puile afa te memory ala khom ho an thuak thara thunlu tumina buai hle a hlotling hlei theilo le ngal an office lama an na tho tur ang chu a thian pa etan lo tho kepin theito pin memory transfer dan bokha alo zir chhun zom ngata atopa chuan ni som pasari aralta an tak saklon chu potata lak chua angai ta ani William chuan klon ho thuaka memory transfer le dan alati fu theilo thu soin nga le deuh arot na a eta ero chuan pot chunga da reilu tuk chu an chiat pha hlau thei thu soin a hun takalak chu angai thu alo shilve boxi chuta William chuan an lak chhuwa vele ka mut ngal arota engma shelawa anom lai chuan du tokin athil zir lai chu alo zir chhun zom theyang ama ero chu darkar somsari pahni ayarei ka mut arem lo thung atopa chuan anupui monai chu potata la chuakin engma shelawa a om lai chuan an kap ngal daya thisen cho pe in an vil taran mai ani ama a sipai thito memory synthetic brain an transfer dan tekha en chun zom le in William chuan ati sual lai om te chu an zong let ngat thin thilkal diklo om a sha fu thei bok si lo atopa phei chuan beidongin chiu hlumatum tariap mai ama ero chu a chiu hlumani chuan bei seitur engma danga nei to don chuang lo ti hria a hreve tak zet ani ril rubuai taka aom lai chuan an bosin ron call thut le ngal phone call chu chan let pa in anupui taksa chu an chula a khoi fu apiang chuan makdeu hian alung phu aron rang deuh thin ti a hmu chuak ta a thian pa eta aron let le meu chuan ti dan tura hria chhuwa to thu alo hril ngal vata an program code chu tlema tidang lamin result thatak nei a be seita ani reivak lawa an uploading sequence chu azova amairo chu aron har chuak thei tatlat lo an han ngak deuh wanga thok le khata ataksa chu kai ang mai hian aronin thingkhur ta chiam mai
eta phei chu a phili buai man hle William ero chuan do thei takin alo ngak topa chutia makti taka an en reng lai chuan anupui monai chu beisei lo deuh hian aron meng chuak hlol apasal po aron hriat ngal baka afa te omna aron zot ngal zat bok chu vele William chuan akap mule ngal daya afa te a kai tho laya alo har ve kur chuan thilakal sualpal a hlau ani beisei phak baka hlotlin an hmuta ka chuan eta chuan a hosan taria chumi hnu chuan afa te kai tho turin William chuan basement lama pan le ta ma sela afanu an klon ve tak lo Zoe bungrua le anu ma reng reng thai bong masak vekanga ya wangin abungrua te chu an pek thale te te a ama to ka abuain na anga khermai atuk zing an harmeu chuan abulamu anupui monai chu alo to lova manmo takin in hnuai lama atlan thlangal achung te chu breakfast ei pa in an lo ti mol mola an che chul lai hria reng anom to lo ati thin dan panga in monai chu exer la turina chuak zuya reivak lawatlan hnu chuan apumaron na tatlat maile an chol de wang hnu pon are tamai silova ngai thalo takin atlan le ringot ina thlen hnu reivak lawa William chuan phone call adong nola eta bok khalo ni in an thil ti engma an putena an hriat chu adu lo chuan an lepa kir levat turin aron turman mota ani office avathlen chuan experiment atana mantur donor pakhathi an lo nei le reng to a ama a an hlo chamna synthetic brain a missing memory transfer bokha titurin an lo in buat chaile na sa to mai amai ro chu William chuan a solution an mu chu ma chu ama ang bokhan an buaile thodon ti hresa a chunjom ri lo adu thung an kianga chuan an ho tu pa John sakha alo om ve renga technical thil engma a hriat ve lo baka result mu vat du chi alo ni bok nen thulemo ti khotlai mo po chu alo rem ti lo na samai eng tinamo tak chet lak angai don ta ani William chuan an man ruata chu arukin toileta an khailu ta ama memory nge mai chu a transfer lu tariap mai chuti lai chuan Sophie le anu mona te po an phone bo zongin an lo buai hle in chung mun sang an dap kwal to a an dana om reng an hre thei bok si lo makdeu hian monai om dan po aron danglam le peka thil diklo engemaw tak omin a hrengal engber nge diklo tiero a hre chuak thei chuang si lo chuti lai chuan William a po in etamhu in ama memory zo ka transfer thule an boina so kiang theitur algorithm tharzia le photaril ruk thu an hrila a thian pa ero chuan tha alo ti puite chiam lo chu mi zan a hna bang chu annu mona in lung oi lo zethian alo nga ka thil diklo engemaw tak ziap ru ka nei ni in a hretlat ani amma kara thil thlang reng engma hriat aloya nei to lova ama zok po chu a in ring hlel rum to mai William chuan duat taka kuain chol hadama momo ri thu an hrila chumi hnu chuan algorithm tharziak turin basement lama pan le ta huna nei tlem to si man mo zethian a hna chu an thok zunga chuti lai chuan thomak deuh a hretatlat mai afanu Sophie kha lo ni in an accident zana anu thilai vel kha alo mang phan ani achul mutle hnu chuan ka mudna pe in a memory khoidang lam sakle atuma basement a apom thladai bok chutia afanu asong bol lai chu anupui mona in aron ban chuak ta hlau maile enge tia tum zotin thudik chawa chang turin an vauzuya tuna chuan an ni na dik tak hriat ti rangai ta William chuan accident an thi vek dan le cloning manga a kai thole thu chu zep nei hau lovin a hril ta vek mai thudi ka hria chhuam meu chuan monai bianga chuan mitui ron luang ngiai ya tuna chuan tunge ania
enge diklo om thin ti chu a hre chuak ta ani atuka chuan an chhungkua chu dor hmuna anin zui chuaka chutia an va kwalvel lai chuan mona in afanu zoi ni om tak a hmufua aril ruakal thui man hle chu mitlaya an jan riak kil lai chuan tuemo hian kongkhar aron kikkar kara kong an va hon nak chuan an ho tu pa Jones aron lang hlul a mela tang chuan thupoimo tak ron kena nei ti alang renga reivak lawa William chu a ko sang zui ngal vat bok engma zeb le sum kar nei lem lovin a thil ti zong zong a hriat ruk vek thu le anu pui le fanau akiang om mek te chu company ta an ni thu aron hril tarup mai reilo te a thudik chu aron lalan chua tho tho tur thu hrilin a thil ti chuan ngong thalo tak nei tur thu an soi sap sapa an company chu damdoi lam kai hnoi biomedical industry pon ni lovin sipai ho ral thuam siam tu weapon industry zok alo ni dai bok achung te chu an lak bo sak dona wanga mangtha vek tur le synthetic brain na memory transfer na tur algorithm zia tharpo kha valavat turin alati zui William akalbo tamo ti in mi that tura aroi assassin te chu atex ngal vata monai le afa te ro chuan pindan dang athil thleng mek chu engma an hrevelem lo William aron kirle chuan an pu chu chiumut tumina bei thuta van doi thak dewin asirin chanin chu sakta dai maile ti ngai na dang om to heklo William chuan a device scan lai mang chuan an chu thutangota chu vele a algorithm zia thar chu ovena hal chhia in anupui mona in ne na thilom zia dik tak khoya nge a tho ti le an fanu pakhat zoi an chan tak dan chu a hril ta vek ani hun taman nei to lo thu soin tlan bo vata trul thu an hrila rang takin anin phur chuak ngal zat bok van nei thak takin assassin ho chu an tlan chiat chan thei hlau mai John saron har chuak chuan an algorithm ziana device lo kang chevek chu awang mu chuaka a thinarim hle chuti lai chuan staff pakhathian William anupui fanaute taksa a tracker om vek thu le an kalna chin po a hriat thei vek thu aron hrila chu vele an pu chuan vo zui ngal tur le an lua ero kap lo turin order peta ani Reilo te a William te chuan zui tu an nei ngala garbage truck hian roadblock aron la siam zui tlema an accident lo chau anupui fanau te nena chuan an taksa chunga tracker om thu le lak chuangai na om lo thu chu an hril zunga an kalna china piang an hriat thei vek box sia wang chuan a buai thak don hle mai amai ro chu anupui mona in ngai dan thar anei hlau mai anna thona thin hospital lampan turin an thrila an vathlen chuan damlo chathlato ho an shock har le na defibrillator call an tinung hal vat bok chu call mang chuan an taksa chunga tracker device om chu shock chiat tir an tumdon ani an ti suale ro chuan lungphu ati chol dai thei thunga aris po asang kher mai chutia anin buai puilai chuan assassin ho po an om na hospital kot an ron thleng chop chil ve ngal der makdeu hian tracker alat pakhat chu are tadai mai si anin hlawang tian hlau ve hle William ale achung te ho anin shock diat lai chuan assassin pahni te chu an ron pen lut thau thawa an mitha tur te ho an zon kol lai chuan guard duty pakhat hian tu tenge an ni aron zot hlol mai engma soi set lovin an kap hlum daya chumi nu reilo te a chuan an tracker alat zong are zui ngal vek bok assassin ten in shock na room an vathlen chuan pindan chung chu alo ruak huaya an lo tlan bum man reng to mai an hlo cham thu an boss in an hriat le ta ka phei chuan alung hnur le zual hle William chuan a chung te chu tuifin riat kama hruai ngala an om na chu thliarkar ani awangin longleng manga tlan bo puya tumdon ani kar ta chukin chabi om na an zong kuala gate alo la in kal dai le ngal geta chuan lon liamin long ho chuan check kwal le zunga chutia a in zon buai lai chuan anupui fanau te chu an ron lata diak mai le man mo takin tlan le lenghal ma se anin phak ta silo ral khata tangin achung te tlan liam tur chu a thlir zui vonga
chumi hnu chuan eta aron lang le a an thona facility chunga chuan ril ruha mel deuh hian alo tei ruk mai reilo te a an mi man ho kha an ron hruai thlenga monai chuan eta chu a hau ngal bor bok eta chuan chhuan lam siam kualin a pasal William chu thu oi takin omse enghar satnama a thlen lo tur thu an hril kual vela monai ero chuan ama awanga thina bak ma chon turan nei tak lo thu hrilin na takin a khak let ve thung afa te pahni an hruai bolai chuan William a aron thleng vele a aron man mo kher mai atum lo dawa a thian pa mel mu tak thuta chuan eta chuan in thiam lo dawin ngaidam alo dil ngal zunga William ero chuan enga ma ngai lovin an ho tu pa John sa jok chu dil siam puya tumta ani chutia hanin biak ko level chu John sa chuan alo du to der silo athin rima puak ke trep to ani tien tirnan an thian pa eta chu an kap hlum popa ache dan aro thapso te ma wang chuan monai te nu pa po an mengbial kok mai chuta William chuan algorithm siam dan ala hriat vek thu hrilin hun tlem peturin an ngen le a chu ero anin remti sakta ani aduang taka algorithm azia zon hu chuan arukin robot chuan tinunga ama memory a transfer lut ta mi amai an punhena chuan kirlein ati turati zo to thule anupui fanau te chu chhuazalen to turin an ngen non le a John Zero chuan mihring pangai ponilo siam chopan ni thu soin an experiment na thil reng pon lama chhuwa puichi ani lo thu bok a soi non le ta chuti lai chuan a robot activate tak khan ama veng tu guard aron hnuk chuaka William ale achungte zong po aven him tlat tur thum aron soi tamai staff ho chuan an kap ngal pop popa ma sela chutingo taka chiat thei ero alo ni haulo chutia an phek buai lai chu chuin William a point anu pui fanau te chu alo vatlan chhuwa pui le a ama ero chu kara an thu thap to hnu chuan thil ngai tua chhuwa anei le ta robot thuaka memory zong kha ama memory vekani awangin han kalbosan gochi ni in a helo hruai turin avalet le tange a chutia lep chunga ale chan le tak daya chuan a chung te chuan ama ang bok khan an ron man le mayang tian lo hlau hle lep chunga chuan John sa chu robot chuan alo chingchau vek to an lo in soi sa hlum trep to ani William chuan vakhapin an ti puya chuti lai chuan John sa bok kha ron tong chuak le in ama an thatani poin an thona company in an zon chuangai tur thu aron soi vele amairo chu robot zo khan ti dan tur hre chuak ta hlau mai John sa chu a hliam anat ema wangin adam khu chuak zo to don chuang lova chu wang chuan ataksa clonin a memory an transfer sakang ti chuan himpialin aron dam chuak le don ani amairo chu William ate chungkwa ero an chua zalen ve thungang John sa chuan aremti puinu chuan achat thlazuya anin rem na ang ngein a memory po an lak chu sakngal char bok ni enge moza taral nu chuan William ate chungkwa an ron lang le a rin lo dewin an fanu boral ta Zoe po aron lang vele hlol ataksa klon le in a memory a ma an lak chu to sakha an transfer saka hlim takin an chungkwa anin to khom le ta ani chutiang bokin ni som pasari aral nu chuan John sa po potatrangin an la chuak vele a tun truma ero sumdong mi hausatak alo ni reng to mai billionaire hong nena pianon le theida na om thu hrilin cheng makta duai tel sen anin huam phot chuan an taksa an klon thei thu le har satna eng ma om lova an memory po an transfer sakvek thei thu soin alo in zuar kwal vela customer house si tar chak to lo deuh an ron langhal truam mai tuna phei chuan an scientist chuan vor William po an mamo to lova athuak le aril ru ang chia putu a robot siam chuang ngei khan buaina om mi alovin an pu John sa chu na atho sakta ani
video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te meron silve thin don nia